zel pakhat chung hirun langin heta hian zel tang dangte ang lo takin mi pakhat chu nuam takin a khosa a zel chunga chuna lalin mi tel lo ron ania ama hi Mexican cartel boss international drugs lord ti hialan soi balama ania a ming chuan zela chuna tang ve ngei maya mi tam takina kan nei phak lo chena nuam takte ama Vengtu bodyguard tenen lam chuan anei thlap maya zel tang e ti lo chuan zel chung pi lampang thleng hian sumdona lian tak tak chu ala kalpui thei thau mai boka khopui chunga anaute kaltlang mang chuan drugs le ral thom te chu tolin human trafficking te thleng chuan ala in nam noi zui boka zel chung le pon lama chuan thunai na lian takaneya mitam takin kan omchak lo na tur ber mun zel chu atan chuan mun him le a mel ma ten an khoi phak lo na mun him ber ani ve tlat maya hetian nuam taka hunam han lai hian zel tang thar tur te chu zel chunga chuan an ron huai luta zel tang thar tur te chu uluk tak chuan lo en dik ni in tang Vengtu zinga hian khir le sual zet mai officer green na chu atel ve a zel tang thar te chu tongka a Lovin kut te chu alo thlak rep mai thina he thon thuwa achang tu pa ber jackstone na chu green na chuan lo ti dingin trong kam che tak tak chuan lo an khum ngalin a engama ma chuan atiang chuan jackstone na chu alo vongal pop pop maya Anih ang itipa ve satlia tan chuan huna om lo thu le re dei lo tur thu te chu alo chak chuak ngal tun maya je kan man ma kar khat liam ta chuan asin chu aron in herle ta heti hun lai hian je ka hi zel tang ala ni bik lawa je ka hi police officer ni in a thien te pathi nen chuan bank khi an roka bank chunga lo duty te nen chuan na sa tak chuan in kapin chutia an da that fel nu chuan bank manager ne na chuan an vol chu hong tur chuan an tia alan dan mai hi chuan ro hlu le sum it wanga bank rokan ang hle maya Mahse je ka tum tak zok hi chu thil dang dei ania he bank vol chunga hian government official tele police officer corruption na anin nam hnoi na document poimo tak tak chu a om treu maya chu thil ta chu lak chu a hailan chu tumani heng corrupt official ho hian balama chu arukin an thopui do fur maya hetia document poimo ang te an lak fel hnu hian je ka chuan vol chunga chun bom chu vom lutin an tlan chuak zui ta ni pon lama an chuak fel do chi tia chuan police ho nen chuan ani kap zui le ngala hetia na sataka anin ka la hian a thin te chuan an nun na chun chana je ka po chuan a him na tur zongin a bul nai building a chuan a tlan chi a police officer ho po chuan an zui ngala in chung lama chuan tlan chhovin a chu na tur chu a zong pa zel boka police officer pakhat chuan a om na chu ron chui fu in je kanen chuan in ma chon dun ngalin anin sual dun ngala chu pa ber kher chu je ka nu pui thi na a in nam hnoi hi alo niya je ka chuan chu pa chu wa zuanin in chunga tang chuan an tla thadu na police officer pa chuan a tukhum chu leya chuan vo in a thi zui ngala wa nei thlak deuh mai je ka chu na po nei lo chuan a him hlau thunga je ka chuan an document lak khom sa ho chu journalist waisen tak mai trisa sing cleary in kota chu na wada a chung document tele item rang te chu uluk tak chun lo enin je ka chuan trisa ne na chuan government official then khat tele balama te chuan in zom na an nei thu le chung te chu lo zir chianga district attorney office lama lo hriat tir tur chu na tia drugs lord balama mu theina tur hian thunei tu te ne na chuan ai in pe a zel tang te po chu anin ngai lovin thunei tu le lal deuh te chu an lo om ve zela rum khat po cafeteria a ei turan ei lai hian balama ka zen sual ve tak mai semena hian protection money poisa hi arun dila jekabula thu mi pakhat chuan a ven na ama mo lo thu lo hrilin chu pa chu an soi sanek maya je ka hne na chuan poisa chu dil le mai chun tuma Mahse je ka chuan lo be le tin boina na satak chu cafeteria chunga chun chukin zel tang Vengtu te chuan ron pot thinin semi hian a chu boina a cho chua wang chuan solitary confinement room a chuan anda zui boka engma chen nuwa chuan je ka chu private room pakhata hian hruai ni in chuta chuan CCTV camera le monitor screen pakhathi alo oma le lampanga chuan zel tang lalpa cartel boss balama chu a om boka balama chuan chik taka lo enin engma chen nuwa chuan in biak na chu an nei chho dun ta ni balama chuan lalani thule a business a loin nam hnoi to lo tur le loin thiar filim tur chuan atia a thil soite angai poimo lawa alo ti lui zelani chuan
anu pui thi ang chi a thi ve tur thu chu a hril boka drugs cartel bossina avona chu rumin deng khong hle Mahse jeka chuan balama thil soi chu enga awak ma chuan angai hran lova trisai po chuan aphak ang tok chuan jeka document pek ho chu lo zir chiangin government official ho corrupt na te chu alo chui chuak me ka document poimo tak tak pe tu jeka chu tu chi nge ni ti chu alo zir chiang ve mek boka jeka chuan amut muna chuan bengan rok niya thil thleng te chu angai tu aleta abik takin anu pui that tu te zinga pakhat nen anin ma chhun lai te chu amit thla chuan arun langa hemizan tho hian inmate pathum balamanaw te chuan an sel chung chu ron lu chilin hengmi pathum te hian jeka te chu an mu hin ni chuan an hria a Mahse an rin ang alo ni hau lo jeka chu ron tho thutin chung inmate pathum te chu arun lok thlu in arun hne ngal veka acherang bokaniang a sel inmate silva chu amu hi lai po chu arun harmi lova atuk lama chuan trisai chuan district attorney officer chuan athil hriat chungchang chu vape ka va report chu tuma Mahse receptionist chuan attorney chu amboi thule assistant makane na chuan athil ken chu pemei tur chuan atia Mahse trisai chuan assistant maka chu arin lo wang chuan athil ken po chu apedu talava pon lama chuan trisai chuan attorney chu alo nga ka engmo chen nuwa chuan attorney Johnson a churung kalin trisai chuan government official tele police officer theng khat te poi khoina chungchanga ani namhnoi dan te chu alo hrila attorney Johnson a chuan aka chu pe in amamo huna rombet thin tur chuan atia trisai chuan jeka chu zela chun ron mu in investigation chu anei mek thule ma po son ve to thu te chu arun hrila jeka chuan film khur tur le athil khoi lai mek chu thil poimo tak takani thu chu alo hril non leya hemizan hian asela au mek lai hian cleaner pakhat Williama zela run tan tira anin ti boilaya amarun puito tu chu arun luta Williama chuan jeka chu film khur tur le balama te lakatanga lataka tur chuan arun hrila semiya na chunga athil ti wang khan balama te chu an ngoi mai mai arin lo thu chu William a chuan a hril boka Mahse jeka chuan tuma a hlau lo thu a lo changin William ne na chuan khoya nge balama biruk na mun hi a ti chuan a zota Mahse William a chuan a hriat bik lo thu le ga tam tak poina an hriat lo thu chuan a lo changa heti lai hian meche hota na prison lama po chuan in sual na chu a lo chuak me ka an mani Vengtu police officer te chuan ron pot thenin in sual zinga pakhat zok alinai chu an hroi hranga a hmai chu tuam sakni in balama hena chuan an hruaya alinai ba ka hian semiana le apol te chu balama ma chuan an lo thing thia balama hriat puina tel lava protection money in vena poisa an lo khon ve wang chuan balama chuan a lo hrem me ka alinai po hi balama naute zinga mi pakhat katherinai i a lo soi sak wanga kawalo niya anaute kutalo thlak le ni vai chuan an ngoi mai to lo tur thu chu alinai chu han hrilin alinai po chuan engma han soina chi ni lo ti hre in ngoi reng chuan alo ngai thla a balama chuan anaute bula chuan jackstone a that theile aluron hon theya piang ne na chuan dollar noi khat apek tur thu chu alo soya balama thu soi chuan zel chung chu akha ngal thoya William apo chuan chu thu chu lo hriat vele jeka chu hril ngalin zeltang inmate tin mai chu a mel man ni thei thu le inmate te mei ba ka zeltang Vengtu te thleng chuan an hlom thei thu hrilin zela zong zong te chuan aluman chu an I tur thu han hrilin film khur tur chu na tiya Mahse jeka mela la chuan danglam na lo mai pialama enga wak ma chuan alo ngai lem hlei lova rin lok ang nge chuan zel Vengtu te chuan midang te chu chuak tur chuan an ron tiya William ale jeka che chu room chunga chuan an oma chuta poisa hlo tuma jeka tha du thu te chu an ron lut khoma boina lian tham tak mai chu a chuak zui ta ni chu misual ho chuan jeka chu tha tumin han bei Mahse jeka po chu ama chawani big lo wang chuan an hne talawa attorney Johnson a chuan balama hi run phone in journalist pakhat resign ti chuan corruption chungchanga chui thule sarkar official thlen khat tele police officer tene na anin zom na document le file poimo tak tak ka nei thu chu arun hrila an film khur le zual angai thu chu arun hrila an him jok theina turin balama chuan journalist research chu loda thamei tur chu na tiya balama vek chuan jeka po chu da thada lo tum tur thu chu attorney Johnson a chu a hril boka heti la hian insuk na ruma jeka mek chu balama lam tangle aluman itu Vengtu te chuan ron luta chung ho nen chuan na sajet mai chuan anin sual leya eng tin emo jeka chuan a thiam na mang chuan
chung hau chu Anih le thei rama in suk na rum atanga achuk do chi tia chuan inmate tam tham fe hian ama tha tum chuan an lo ngak thup maya Mahse je ka chuan fing tak mayin an tam tham sia aluman chu tlem te ba ka anin sem theilo tur thu chu han hrilin ama run beitu te chu nataka alo chan le tur thu chuan alo vo zui buk nen tuilo zet chuan chung hau chu an kal dar ta ni thu dikhaila na tumna lama hian anun na po chu lo thon oma chuan a omani ti chu a chiang ngal hle maya awa chhona lama te hian zuru tu chu an om tran der towa hetia thian nu alisoniti ina akal lai po hian zuru tu an om tlat ni chuan ei ria a alisoni ne na chuan sarkar official thren khat tele drugs lot balamai zomna te chu an hril ve a zel lampang kha run lang vele in alenei kha zel tang satlia mai alo ni lova FBI undercover lo ni in aruk thayang berin thila lo chui ve me khi alo ni ya balama khan anaw te laka bode siam to lo tur khana ti ya Mahse le nai chuan ngai dam dil tur ni om tak chuan kathiri nai chu awapan na ya Mahse boina chu achok chuak zui le ta ni ali nai chuan atum ang chi chuan thil chu kaltira kathire nei chu han ne lo derin natak chuan ain soi sak tira ali nai chu infirmary lama chuan medical treatment petur chuan an ruaya doctorin ai endik lai chuan ngoireng hian paper pin chu alo laruwa hetian chu atu hian aban an hlin na handcuff chu phelin damdoi bur rang chu la in chuat no da baketa chuna da a chu bucket chu zelama partner Williaman aman le turania chuta elinai chu ervena chon lut chavin control room an map da chu apuma chu na ziaka jeka chu avoi ni na tan tri sai chuan arun tlo leya balamanaw ten athil ti lai mek chu an thret chu tran to thule film khor ngai thu chu arun rila anupui hun reivak lawa alo sun to wang chuan poyati thu chu arun soi boka trisa in anupui chungchang arun soi chu ta ka chuan anupui an tha zana thil thleng te chu amitla a chuan arun langle oi boka du to ka an omna mep chungchang asia fel nu chuan alinai chu ervena tang chuan a chok thla a amut na room alu le don lai chuan nurse pakhat hian a room chu ron check turin arung kalme ka vanei thlak takin William khalo na in alinai in arum alu chung chuan chu nu chu alo be buaya je ka hian William hi rei tak chung chu alo ring hlel towa William hi zel tang satlia mai ani chu ring lova je ka chuan a hoisen na chu som khomin William chu tunge ni ti chuan azot taroi maya William po chuan tunge ni ti chu ze big Lovin ani na dik tak chu lo hril fia in FBI agent ani dan te tharuk liam ta a he mona lu dan te le sarkar official thren khat te le balama in kung kaina evidence poimo tak zong chuak tura luta ni thu chu a hril fai veka tuna chuan jeka chuan amal tran to lawani ti po chu ain hrethiama William mai pielama alenai chu an partner ani ti chu a hretel to boka he thil hian jeka thla po chu atimuang ve hle a heti lai hian balama naw te chu jeka ti boitum chu rong kal le in boina na satak chu a chuak le a jeka chu he boina wang hian da ran ni in heti lai hian William chu warden blame chuan boina chuak chungchanga khan alo ko ve a anna chungchanga chuan film khur tur le anna him taka ala thok zel du ni chuan poisa tam jok ape ka ngai thu chu alo hrila trisai chuan Attorney Johnson kha mu chu alo tum le a Mahse Attorney Johnson chu mu tur aumle tlat lo athil hriat engkim chu hlan chona mala to tur chuna du ni mu lui an tungial po chuan assistant maka chuan alo dang tlat mai sia tingina dang hek lo le a chuak le taringot mai ani balama chu afanu hian zela hian aron muwa apa laka chuan athina rim hle maya ama wanga amol phau thu tele arin lo deuh maya apa chu cartel boss alo ni dan te chu arun soi chuaka William ale alinai te chuan balama ron chuak lai kha lo mu in an plan ang chi chuan an kal ngala alenai chu ni ko hrelo chuan han om derin Vengtu pakhat chuan alenai chu medical room lama chuan a hroi zui ngala William ale alenai te chuan Vengtu chu da tha in control room lama chuan alenai chu rang tak chu na lut ngala William chuan zel Vengtu thomno chu in belin zel Vengtu ang chuan a om ve boka walkie talkie mang chuan balama omna chu alenai chuan William chu hrilin jekan khungna kongkhar chu hon sakin jeka chuan ama Vengtu chu alo da tha ve boka jeka po chuan ama Vengtu thomno chu in belin alinai le William chuan jeka chu balama sel omna chuan alo let ma a alo kaltheina turin an lo guide boka warden blame le midang te chuan thil dik lawa omani ti chu an ron hre chuak ngal thuya
alenai po chu control room atang chuan manmo tak chuan a chuak nga la William a chuan buina lian zok an to lo na turin sen tam tak chu control room atang chuan a hong treu maya William a be siang chi chuan zeltang ho ron tlan chuak chuan buina na sa tak chu an ron chok chuaka zeltang Vengtu sual ve tak officer green a kha tlan chiat chu lo tuma Mahse je ka chuan lo man betin zeltang ho bula chuan an the pheya mitang te ati du da thin boka zeltang ho chuan an dim lo khop mai an mani run bei boi tu zeltang dang te po chu an lo da thave zel boka je kale simena te po chu adin ma chon le tangat mai simena chuan chemte chuan apuma chuan an vi saka Mahse je ka chuan simena chu ne so tak chuan alo Sawisa a elinai chu kathirinai le athian nu chuan an lo sual ron ve boka jel chung chu boina mun pui ani ringot mai mun tin maya chuan in phek nuina chu a thleng mup maya je ka po chuan balama omna lampang chu lo pan zelin kong laka ama lo dan tum tu te chu alo da tha zela balama po chu amang angin athin chu arim hle maya zel bang pon lama po chuan boina lian tak mai alo chuak ve mek boka trisa in arin em athian nu alisoni chuan lo phatsanin attorney Johnson anen chuan an lo thok duna alisoni chu trisa ti hlum tur chuan alo tia alisonin trisai tha tumlai chuan attorney Johnson assistant maka kharun lang thutin alisoni churong kap hluma maka po hi FBI agent tho lo ni in Johnson dik lo na te chui chiang turin anoya khan alo thok mai hi alo ni ya zelama po boina chu ala so sang hle maya warden corrupt tak mai blena le ama Vengtu te chu William chuan lo bein warden blena chu alo kap thluwa heti lai hian jeka po chuan balama omna mun chu vatlengin insul na sa tak chu achuak zui ngala atir lama chuan drugs lot balama chu ache thrazok ma a jeka chu asoi sa hlum do nemo ti mai tur chuan a mana Mahse jeka chuan balama chu anu pui that tu ta jinga akai kuang berani ti chu run lang thar le in chu chuan chakna thar chu aron pelea balama chu ahne zui ta ni heti lai hian suat tim tam tham tak mai chu zel chunga chon run lutin zel chung po chu an tun huaya chuan an ron da ngala William chuan jekale alenai te chu in mel khria tiamna te chu han nein an pathum chuan lom tu te han in hril tlangin zel chung le pon lam thleng chuan balaman rawlo rel to na thin le azung lo kai to te chu an phoi chuak le ta ni FBI te chuan attorney Johnson a mai pialama government official te police officer tren khat balama ne na inzom na nei zongzong te chu an man khom veka a movie top na chuan jeka chu nung khir chung hian William chuan ron roi chuakin thudi khailana tumna wanga athil lo ti sual to te chu an ngai dam don ani mel khop mai